Indonesia tlangvalin chawchhumna rice cooker nupuiah neiin engmah a thiam lo tiin nili hnuah an inthen leh. Khawvel thil siamte zingah hian mihringte aia che maksak leh sual hi an awm thei dawn em ni? Nupui pasal atan mahni mihringpui ni lo nupui pasal an nei ta te pawh sawi tur an tam ta hle mai le. September ni 20 sanghnih 21 liam ta khan Indonesia tlangval maksak tak Kairol Anam chuan chawchhumna rice cooker chu nupuiah a nei tih hriat a ni. Kairol chuan a rice cooker nupuiah a nei a neih ni hian thawmhnaw var mawi zet mai hi a ha a, a nupui chawchhumna rice cooker chuan mo kawr a ha lo nain puan varin a khuh a, an inneihna leh thutiam an neih lai thlalak chu social media lamah a tarlang a, mi tam takin duhsakna leh lawmpuina thu an thawn nghe nghe a ni. Mi thenkhat chuan thil mak danglam tak a ni a, mahse inhlim ngei ka beisei tiin lawmpuina leh duhsakna thu an thawn a ni. Amah Kairawl a nam ngei pawh chuan a nupui chu a rawng a rawng a thianghlim thu leh tawng tam lo mi a nih thu sawiin chawchhum a thiam chawchhum thiam a nih chu uar takin a sawi lang bawk a ni. A nupui chawchhumna hmanrua rice cooker tel lo chuan chaw a chhum hmin thei ngai lo tih eh Facebook lamah te pawh a tarlang a, mahse nupui a neih maksak ang bawkin a nupui neih hun chhung pawh a rei lo hle mai a, September ni 24 khan an inthen thu a tarlang leh ta a ni. An inthen chhanah a nupui chuan chawchhum thiam viau mahse thil dang engmah a thiam a thiam loh thu a sawi bawk a ni.